Doral kara mangaina ziaktu zolte ralte trenlina tuna chuan zopui khuapo anin pe felta ut maile ral relna munpui lal ina chuan upa denglian le sai tluanga te pasal tha seyale athiante khwal thang phak thiau pasari lai mai chu an upa lalpoka tenen upa kamlian le upadang tepo an khupa an puan ba biltutin an thuthap maya lal thangpuya chuan upa dengale se te hi kanrin rol tur inni lo theilawa nangni amun ma engkim zuk chian tu inni boka kan thubul han hong te ukhai tin upa dengale se chu an meldeu bika upa denga po chuan se chu melpain kan chema sadon nge kan chet lak kan hak don le tin a han rona se chuan kan film khorozong angai khop mai kan mel ma te hian asiruk lain min ron noi chu an tum ngei dona ke chuan chu tak chu tuiwai rom atang khuan an chet phung zir masaka ngatan luile sai pek in rina roma kurung khan chep laya khuan lodan kadu ani chumi lokwal le chu ke ni ho hian kan lo hwal bet man to anga a tho khatna hian nataka kut kan thak thei phot chuan an chet lak le da tora chuan an ril ru put mang po in min hupurna an nei pha in an thin lung hoisin na chu atuk zal deu ka be sei baka kan mel malam hi a tho khatna hian atam thayang ber anin lo phot chuan chu chu kan hlok na tur ani ang a han tia pasal tha sang le chuan I thu chu ngak te a pa khum liana ro rel tat mai ka rel rem zong tak ani e a han ti ve a ro nga ka ero chuan khwa hi veng turin pasal tha pathum velin tlangwal tamjok lo ho sela engemaw tia chet sol palpo om thei ani awangin alo ti ve a upa denga chuan seya rem ron na kha atha ka ti e a tho khatna hi chuan tlangwal zaer orbak angai karing lo seya khum liana ral rel kan en ton don ani ro ro chuan tuiwai kama mi tlema zong te hian lo kap ta sela ti chuan matan lui atangin saiphek ngopui perkaina laya khuan in lutir ta sela a han ti chuan sayan chu tak chu kan la soi thlen tur chu ani ang tuiwai kama hian tlangwal som sari borvel kanin thukru anga a him tok atangin panga velin lo chai boin in tirin tlan cheta sela keinin an hnung lama kan ron zui ve thungang tlangwal zaborvel tur ho turin ngatan le saiphek ram in suat na chuan tunge niang ti chu in thlan tur ni ro se ti in athu han khar da da chuan tuiwai kam lam hroi tu ni chu achan pola ada fel ani ti hriat tak hian athu chu an zialmum ngal mak bok nen achan pol tura lum chu soi boi chi ani talo lalpa chuan a pasal thate ral rel chu ngoi rangin ngainom ti takle oluk tak hian alo ngai thlaran maya upadeng liana chuan an pasal tha ho chu an mel kwal dan dana rang hleya chuan min mai thei hau lowang thir se nui tut tut pa hian alo ti ve boka ro nga kale savunga chuan keinin usian nung kan zui ange an lo ti ve boka zatona chuan du thlan oi ani don chuan keipo alo ti ve a upadenga chuan engpo ni se lalpa kan tlangwal te hi kan tlan chu phot tha kavan ti em sayate kota omsela kan tlangwal te ralveng ti lo chu lalmola local khom vek turin tlang au kha tir ninghal se anni hian lo thlang chuak le ta sela a han ti chuan lalpa chuan a tha e ka pasal tha te dang arowange ti pa in anupui ne na chuan siren ibel pui thlum kai thaber kha han lui ro le han tia tuna chuan luizam ko po an lalpa onaupa khanjing kholal piang hanga pasal tha suan lian khup lusei howin paiteliana anti rowa natak palian le chakzet mai sarvung mai an chi te zinga chuan mingthang tak mai le a hote
Indomie somriat zet mai nen luizam upa khaya chu alo honga tin laldang poin an pasal thate engemozat aron tirbel zela ni tin mai hian Indomie paite pasal tha somngarwal borvel hi chu aron thlenbel reng bokin an hruai tu lalkhon bol pakat zelin ron hoin an lalten thu an cha ralak sum in sem dan tora rorel na le mo an ron pek ngal zel bok awangin rorel tur lapui an nga pha kher mai kho sa le taima khwa ti taka luizam khwa chuan an ma ni chom dol le tranpui tora local an unaw te chu an dol zo em maya an lu sun na po cholkar khat zet ave tak nuwa chuan indo tora an in bot sai na po chuan awor top athleng don ta tlangwal le pasal tharwal sanglai mai ko som chung zet atanga ronkal khwa le hruai tu upa le an pasal tha chuan vor te theu chu lal ina an len lo awangin rorel turin zolbuk chu an mang ta hiala heng khwa local housing a hian seizang kholal pausuan khai fapa ngun dolian aron telve a ani hi pasal tha hoi sen zet mai le mel thatak leitling zet le pian input moi zet mai ta hrui nga ti hriat tak mai le an khuwa chau po ni lo paite opchin ram chung zong zonga po lar phak le nula ho ngai zon ron ani hial renga ani po hian luizam lalfanu ngoi sian kim mel amu meu chuan azona awai ngalin angai zong em mai boka luizam lalpa ngai na zong le ngai san mi tak alo ni boka lalina po chuan atlang nel pha le ani tuk chuan ekama chuan zolbuk lama rorel le ralrel turin tlangtin atanga local khom te chu an lut khom ta tak taka zolbuka an rorel chuan zopui khwa chu an tamne tok bok ti in ria in zopui kho pasal tha te de khir dan tur po ngai to lem lo chuan an zuamin an ngam em maya an thoma chuan ne tu le hoi jok ni om tak hian an thoveng ngal le maya an ti reng la chu a han thoveng hel mai bok nen an upa local khom rol tela chuan sal tamtok manin kanupui fanau te engma thoklovin kan siam leang ti in an thir se nui hui hlom maya an hoi her reng mai chu khoveli kata ti ni om tak hian an then pirve mai hlom boka luizam lalpa chu loading chokin kamang anna min hriat puya lal tlang som chuang zet atanga min lainat le min tranpui tora mani nun in thapa he indona hre tak chunga ma chon lo theilo kani na min hriat thiam pui tu te nangma ni min thlamuan na azara ne tu kan ni ang ti chu chiang sa kangaya he indona hian chakzo kan ni pot chuan keizongin ralak sum chu kait ngam love in chan ni ro se karam tuiwai rali ka chan chuan atoke ka pasal thate thisen luan hu hi chu ka hau ange in chunga hian lom thu soisen lo na satak ka ba ani tuna chuan kan mel mate kan bei dan tur ralrel itadang ule ti in thumhor chu a han keu hong ta a seizang lalfapa ngun dolian chu an han thlir deuh thapa ani ero chuan upalam kan soi masate ukhai ti in anau pan na chu chuan lama mangin aya upa azana chu aron tar chuak moi thiam hi luizam lalpa chuan ati in athin lung tak chuan a chuangin ama pa atan alo hwal rungal kheu nge a phunom kholal ai o local an khon bol upamin than lam pau chu loading in indona chu kan thin lunga chuan tran ani dai to veka tuna zong kan silai khu hoi zonga phei che chia kan ma bak ta ke chuan ti hian ka ngai tua kan tam ne thowa luizam tlangwal somni hi konga min roi koi tua local vesela abak zong chu an mani khwa venghim tur hian lo om sela ke ni khwalla atanga indo tura local hian kan kalchan angin kan bei thungang an khwa kan hual kim nuwa chuan in peturin kan thlemanga an in pek pot chuan khwa kan halin tuma kan tin lawang kan du anga mi chortlak om apiang chu sala kan man mai tur la ni a han ti ol sam et maya a thin lunga chuan an ni ho tangrual han dang zo tur le
han ep ngam tur an om hi aring mol lo ni rizam lal pa chu lo ding chuak ve le in zo pui tlang lal khi lu sei lal ho jinga chuan lal huai sen le an ngai san ani a chuti maya ol sam chuan a in pek chu karing hau lo ma se adin mun a chezok ani ti a hriat ma nge ya kan chim nan phot chuan a then om lal te poina adil hau lawang chu wangin kan chet wat chu a tul ani baka keimani awanga he indo na hi ma chon tura local in nia ka pasal tha tele ka tlangwal te chu an ol thei bik lawang kan tel vekang an ni zo pui kwa chu inveng tur zok an nia minron bo ngam hau lawang tlangwal somnga bak kwa veng tur chuan da an ngai karing bik love aron ti ve boka an ro rel chu ne tu ro rela chu khoma in ngain an zo rang hle a tam ne a chim ne a indo na chu zo ngal mai tura an ngai ngei tura ni atuk jing khowar rola zo pui tlang be tura chuang ngal tur chuan thu an ti thluk fel nu chuan an ro rel khol ma chuan luizam lal pa chu loading le in lom thu a soi pa chuan kan voin hian nakina thang thar lo om zel tura kan din mun a thalam hoin a kai hroi nge yang ti karing hetlata kan lu sei u nau tenen hian min la zom netin remna thazok kan nei nge ka be sei bokani ro rel kan zo ta boka tuna chuan ta hian kan dang ro po non a hun ta e tlang au pa han chela in tin atang khan bel pui lo choi chuak sela tin kan pasal tha ram motor te thla nan ka se chal kha tlangwal tlom nga in lo tal sela tilaya hian tlangwal tlom ngai han fatu bok ro se a han tia lal fanu ngoi sian kimi po chuan tuna zong indo na mei pui chu kan dep al ton ta siamo tin a thin lung rumri chu angai thla ambula a thian nu zen sang khoi sangi lam hoi chuan sangi nang email ma chu mai tatlat mai la en tin nge itiang a han tia sangi chuan e khai ka se thiame zo pui lal fa pa khamo kan khonula lo mu phak chin chuan an ngai zong vek alom ma se tu ma ne na rilve hau song che nang nen hian naw pangte kan ni lai atanga in thian kalai zon nu ang maya ka en che ni lo la chu ka ho thei mai ang che ti ka hlawania ti pa chuan an nui saka kimi chuan karil ru a ha alom ka pa la hian seizang kholal fa pa ngun do lian hi kamak pa ka huale indona kan ne huna in nei ang cheu min la ti zui ve nen a khoi tlangnel boxi ka ngein ka hotan tlat ani trenu karil ru ha na hi imbula lo khoya nge ka soita kang ni a han ti chuan sangi chuan a thian nu chu alai nat kher mai sangi chuan indo na hi me pahola hian pasal thatna emo antia thi sen luang le me thai le fasha lo om tur hi an don phak thlot si lo ka hotak zet a han ti ve boka kimi chuan amak ka intia engma kan soi lowa kan voi khat in mona ve ve a kan chung rila hian mangai na hi apiang ton ani ti hi kan in hria sak tlat ani he indo na mei pui min kang mek tu hi ama nen chau hian kan thel thein karing ani a han ti chuan sangi chuan a thian nu thu sei lai chu alo thlir wangwanga thu dik tak a soi ani ti a hriat chuan ngoi ro a hun lo thleng ro se kong aum phot chuan thi ngamin ilama ka tang na nge ti pa chuan lainat na min meng nen a tin lunga chuan thu a tiam ta hiala a tuk zinga chuak tur chuan an ma ni tranpui tura khodang pasal tha ho an in bo sai mup lai chuan ngun do lian ro chu lal ina chuan kimi bula thuin zoi sup hian ne tu kan ni phot chuan kan nu pui ni turin ka du na chele mangai na chehi min chan sak thei angem in ngai tlom zet hian a han tia kimi la chuan chan ngai na hre hek lo kala naw pang em hi ngai zong nei rol po kala ni lo hi ti in alo chang sam et mai sia ati ngai na hre lo chu zalbuk lama reaktorin a hong thlatanal nal maya chumi zan zet zong kimi ril ru chu a tapin a room tak zeta o in do na nun rong
ka mangaya nun na hi zo sha mang che enga kher nge mo kan in tong chawa ka thin lunga lo riak lo tur hian ka som ni hau si lo hian I cham tlat mai chule u sai tluang film khor o nung tlat turin in veng film khorang che ti chuan in ton le ni po a her le ma na ti in amita tanga mit tui lo long chuak ngei chuan sai tluanga amangai na chu a thin lunga chuan tlang au orol tuk zeta ring ani ti a hril fia sakta ani zo pui tlangwal ram motor an tlan zo chuan lalmual atang chuan abak zong khoveng him tura an ti te chu in lama an hotir ta a an tlan chua ho ma chuan kaile ka pasal tha chuan vorta u in tan kum khwa poa dai to ngai lo turin kan nam le kan khotlang himnan ming han cherte ule chutiang taka ka be seina cheu ang hi in ninge yang ti karing mai ni lovin ka hria cheu ani in roi tu theu tur pasal tha ten in ming an lam zo apiang khan ka kot kaya zupui hi han zuk sela ti chuan nak tu ka chuak turin in bot sai don ani a han tia than seya sang leya ronga ka zatona tlangmoya dorota buan thanga ten an kai roi tur theu an thlan zo chuan an vain mi za le somsari le panga an ni a lalin chunga chuan lal le upa deng liana seya le lal fapa sai tluanga chu zoite hian an phun sep sepa lal chuan a fapa ne na chuan film khur takin zatonan a howang cheuanga luizam lal fanu hi I mangai ani chuan in han ru chuak don ani chuti chuan he indona hian thisen tam tak seng lovin ar hoi jok chan kan chang theyang ama ero chu film khur takin tuma mu lovin rol rala chepol in omdon ani tina ania in veng zo ngei turin in ngai to na te chu englai po in da film rengang cheu arem chang in zon chung hi engtia reinge hriat ani don si lowa mi te aya nu fom bik le doi bik ni hi thil za thlak tak ani ti hriala I khuate itana do sak tu te che hi za thiamang che tin ka fapa eni awangin ingai danin tuma kalpui tum hausu tia a han thril nu chuan saitlonga chuan ole ani ka pasei mi pakhat ka du ka thlang ve the angem a han tia seya chuan thlang ta che alo te vara ngak te a pukhum liana fapa hi kamirin zong tak mai ania a han ti chuan upadenga chuan seya engai dan enge a han tia seya chu an ngoi deuh wangwanga ole ma se zatona kalo hril ange ngak te po ka ti pui angai don ani chu alo tia lalpa chu alo tong chuak ve le a in rol thar soi khum liana fapa hi in zinga hian a thangmoi hle mai ka ti a han tia seya chuan apa siar ani e ambula anom che hian naupang te ma ni se tluklo rim hi nam ther tak ani tin alo fak luama upadenga point kan khodai ngul atan kan lo hual ruk reuh ani reng ani hi zong tin alo tu ni ve lom boka lalpa chuan a fapa chu an en wangwanga alo theilo to pa lo chuan thian te thu ngai poimo thiam le ang che ka fapa eni awangot hian enga ma thian te ol ni bik tum hau bok lo la tin avai bel pakuloi pa chuan a fapa chu an zil le hluka seya chuan kan mel ma te po anin pe don ngai to anga an tum khal tora kan chen vat angai awangin trul dang chu konga irel to mai angu tin upa deng liana chu a han rona ani point tha ati thu in alo changa atu khuan masa a khuan meu chuan zo pui tlangwal ram motor chu kot chua chuan an tlim mur to maya seya chuan ngatan korung kham kowa khan lung sa bo kha upadeng kamtir neila kavan du em an ti chuan kalo rilruk ran reng ani ngai to kim apoi mo khop mai engpo ni se a hun hian min deng dot pot mai sela engkim hi atla chapin a local zut mai don alom seya nangni in ban tor ala boka kal masawala film khur le ang cheu ti in upadenga chuan alo chona seya chuan pudeng chun jan zoma kan kal lo chuan kan makhal man lo ka hlaw khop mai ani kimlo kan om to lo chuan ikalang o
min ron phak tum lo mai ru nang ni chuan in hnai alom ti in ma chu hruain an liam tanga la sia ho chu chhun zan zoma kalin an chu atanga zan ni na zan lai apel ret nu chuan tui vai kama an ria buk nu nung jok biru thazet mai chu an thleng ta a ngak te a chuan mu ula ke chu kamut po a chuak lo ve ral vengin lui kam nai biru la ya khuan ka zuk thu ha cholange ti in a in ak liam tamaya chu vele saitlongan karon zuyang che ati taka chuan tlangwal dang pathum lain an zui pha ta anin men chokin hadam takin khuwa chu an war zui tanga la ole heti zong hi tun tuma kan ngai tlak te chu alo ni le ta ngai thla tu ta zong zong a lom thu kan sei mol mole